Kan thuhriltu tur kan sawm dawn anga ani hi kan hriat theuh angin kumin bak KTP a nei tawh lova, KTP a Durtlang Branch bikah chuan a thuhrilna hun hnuhnung te an lo ni ta a, chuvang chuan hun pawh a la tam tih kha Han hre ta se, ren lutuk lo ta se, chuan solo tur kan la neih nula Vivian Lalkhawpui Mawi pawh kha a kutah kan dah dawn nia, kan thuhriltu tur Pu Lalawmkima lo sawm ang. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u. Nehemia Bungriat Changsawm Helai thu hi an chhiar ang a, Lalpa chunga lawmna chu in chakna a ni si a, a ti a. Nehemia Bungriat Changsawm, Lalpa chunga lawmna chu in chakna a ni si a, a ti a. Tin, Bible chang hmun dang ami an chhiar lei la, Thufingte Bungriat chang 32 tanga 36 Thufingte Bungriat chang 32 tanga 36 Khaile ka fapa te u, ka thu ngaithla rawh u, ka kawng zawhtute chu mini hlawh an ni si a, zirtirna chu ngaithla ula, fing ula. Duh lo suh u. Ka kawngka bula nghak a, ka kawt hungna kawngka ah nitin nghak reng a, ka thu ngaithlatu chu a eng a thawl e. Mi hmu apiang chuan nunna a hmu a ni si a, Lalpa duhsakna a dawng ang. Amaherawh chu ka chunga sual apiang chuan ama nunna a ti khaw lo va, mi hua apiang chuan thihna an duh a ni. Khaile, ka fapa te u ka thu ngaithla rawh u, ka kawng zawh tute chu mini hlawh an ni si a. A thu thianghlim kan chhia, Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hmah kunin i lo tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian duhtak min hmangaihtu. Zanin hun duhawm tak mai. Khawvel hun bichhiarah chuan thalai tia hming kan inpekna anga ka thusawi hnuhnung ber tur kan branch-ah chuan a lo ni ta reng mai. Lalpa mihring lam atang chuan awih mai te pawh harsa duh ang reng viau mai, amaherawh chu i remruat a ni miau si a. Heng hun min hruai thleng te hi Lalpa hlu ka va ti teh lul em. I hming ka faka therin hian lawmthu ka rawn sawi e. Zaninah i thu tak, i thu nung ropui sa kan sawi chhuah belh dawn a ni a. Kan inbuatsaihna te Lalpa nangin mal min sawmsak la. Lalpa kan Pathian KTP lo la inhmang tur kum lama la naupang zawk te leh hun duhawm tak tak la nei ten zanin ei thu kan ngaihthlak tur hi a hun taka an hman thei a, Lalpa, an thinlunga riak a cham reng tur i thu tak thunung nangina i rawn puan chhuah turin kan inbuatsaihna te khawngaih takin mal min sawmsak la, ngaithlatute thinlung kawngka nangin hawng ang che. Tin, zaninah hian i fak hla sa tura inbuatsaih Vivian-i te leh Lalpa remsaktute pawh nangin awmpui la. Engkim kan ti hi i hming ropui nan chauh lo nih theihna turin heng zawng zawng hi kan Lalpa duh tak i Fapa Isua hming kan rawn dil e. Amen. Aw zaninah hian KTP hun tawpna lo ni ve ta reng mai a, chumi ah chuan tum loh deuh maiin Pathianin ka testimony kal tlangin te pawh han ti ta ila, hla min pe ve tlat mai a, chu chu zanina solo tura ruat sa nula Vivian-i min sak sak thei ngem tiin inthlahrung takin kan thawn dek dek a, keimah a zai keimah leh keimah guitar in perin tikhan a demo te kan thawn ve a, A ngaihthlak tir chuan a tui lo ve viau te pawn ka ring a, amaherawh chu tlawm ngaihchhuai min sak sak dawn a, ka lawm em em mai a tin a remsaktu te pawh chutiang bawkin hun chep tak karah zaninah Pathian fakna hla kan dawn ve ang te, phuai luai taka kan phuah ve ang te min sak sak duhin min rem sak duh a, an chungah pawh ka lawm hle a. Engpawh ni sela ngaithlatu ten tawngtaina nena min lo ngaihthlak sak tur pawhin kan insawm ni se a tha nge tunah Vivian Lalkhawpui Mawi zai turin lo sawm ang. Sulhnu chhuiin nun hlui ka dawn kir a. Daikil kar a sei lianin rual awt reng rengin ka hun ka lo hmang thin. Mahse Isua ka nei chin a harsan mang an hrehawm kara min thlah thlam ngai lo. Min chelh reng thin heng zawng zawng hi Isua vang. Tu hriat lo kha a khaw ngaihna vangin. Phu lo malsawm min vu phak lo ram ka chuan mang ram ang mai lo ni. Aw Isua ka nei chin a harsan mang an hrehawm kara min thlah thlam ngai lo. Min chelh reng thin heng zawng zawng hi Isua vang. Thiamna finna chhuan tur ka nei si lo. Tun hun thleng thei tur hian Lalpa nang lo chu tu dang mah an awm lo. I beidawng ve thin em? Ngak fan fan rawh i la tlai lo ve. Kei pawh Isua ka nei chin a harsan mang an hrehawm kara min thlah thlam ngai lo min chelh reng thin heng zawng zawng hi Isua vang heng zawng Zawng hi Isua vang. Lalpa ropui ber rawh se. Kum 20 meuh kan lo inhman ve na te nia. chuang hret awm e. Kum 2000 khan ka pa KTP na an thlah te pawh khan lo inkhawm ve zak zak tawh a ni. Thenkhat hi chu in la piang lo mai thei ni. KTP member kan inpek tirh phei chuan Chutiang ang te chu ni a, Pathian khawngaihna vang chauhin in hmang chho ve a, chak lo chung chungin zanna pawh hian ka huphurhna ber chu sawi tur ka ngah ve tawh lutuk a, a eng chin nge ka sawi ang tihah khan reh bun thiam har ka ti a. Mahse, Pathian hena ka dil chu Lalpa ngaithlatute thinlung kawngka a inkhar tawh hnuah chuan awmzia nei dawn lo tih ka hria a. Nangmahna tawk i tih hunah min reh bun sak ang tih hi ka dilna a ni ve mai a. Chuvang chuanin kan hmel atang te, kan awm dan atang te in a tawp hun chu rawn awm ve leh mai turah ka ngai a ni. Thuhma pawh hi kan duh thaw khawp mai a, point thumin ka then a. Thuhma theh, thuhma thuhma lai, thuhma tawp tih khan thuhma ringawt pawh kha point thum ka then a ni. Thuhma theh hi lawm thusawina a nia nga, thuhma lai hi ngaihdam dilna, thuhma tawp hi infuihna ang reng deuhin chutiang chuan thuhma ringawt pawh kha ngaihthlak tham viau mai thei a. Amaherawhchu sawi tak ang khan kan nin hmain kan tawp dawn tih kha kan rilru a lo awm lawk sela a thain kan hria a ni. Tichuanin zaninah hianin thupui pahnih ka rilruah lian deuh deuh mai a awm a, amaherawhchu tawpa zana kan thupui zawk leh kan ngaihtuah ho tur atana kan thlan chu heng zawng zawng hi Isua vang tih a ni ang a, chumi loah chuan pakhat zawk hi kan tana tangkai tur a nih si vangin tawite han sawi hmasak kan duh a. Nehemia Bungriat Changsawm, Lalpa chunga lawmna chu in chakna a ni si a tih hi tawite han sawi fiah hmasak kan duh a. Tun dinhmun ka thlen theihna leh keimah pawh a ni a, tin chu bakah chuanin kan tunlai khawvel ina kan hun tawn mek a, sual hnehna hmanraw tha ber hi zanah hianin sawi chhuah tul tlat mai a, chu chu Lalpa chunga lawmna hi a ni. Nehemia khan lo sawi chiang khawp mai. Sual hnehna hmanraw tha ber chu Lalpa chunga lawmna a ni. Chu chu kan chakna tur a ni bawk a ni tih hi zanah hian kan hriat thar a pawimawh ka ti khawp mai. Mi a chunga Pathian remruata lawm tlat te nunah hian Setanan hmun a chang tak tak thei lo. Harsatna pawn a hneh thei lo va, manganna chhum pikna an chungah pawh lo thleng mah sela Lalpa vang Heng zawng zawng hi Isua vang ti tlat tute nun, chutiang nun neitute chu Setana hian a hneh ngai lo tih hi zanah hian kan rilru ah lo awm sela. Harsatna manganna kan tawh dan hi an chen lo, harsa kan tih chen pawhin ang lo zanah hian eng pawh lo ni rawh se, chung chutianga kan chunga lo thlen pawha sual hnehna hmanraw tha ber chu Lalpa chunga lawmna a ni tih hi zanah hian ka member pui duh tak te kan chah hmasa duh cheu ni. Thuhmaah kan lut tan ang. Pakhatnaah chuan thuhma theh a ni a, lawm thusawina. A hmasa berah chuan tun dinhmun min hruai thlengtu Pathian hnenah lawmthu ka sawi a. Tin, Ka lo chhut chiang ngai miah lova, Pathian khawngaihna avangin kum 17 teh meuh chhum lo chat loin Branch Committee ah ka lo awm ve ta reng mai. Min vengtu, tin keimah ringawtin ka thei lova, ka chhungte pawh vengtu, hriselna min petu, KTP kaltlanga a rawngbâwl min phalsak vetu Pathian chu fakin awm rawh se tih kha a bulah kan sawi duh a ni. Ka chak loh lai ber pawh min dawm kang a, tin, min tuam mawi a, min fuih thintu, min bei kap char char tu, ka chenpui, ka chhungte zawng zawng, tin, ka OB pui lo ni tawh zawng zawng te, Branch Committee a ka lo telpui tawh zawng zawng te, Group leh Sub Committee kaltlanga Lalpa rawng ka lo bawlpui thin te, member fel leh thahnem ngai tak tak min finchhuah thin tu te, A bak pawh sawi hmaih ka neih ka ring a ni. Mahse, zanah hian sawi dawnin lawmthu sawina ringawt pawh hi hla siamtuina a leng dawn lo, a hlai tawk lo a tih ang khan zaninah ka inbuatsaihna paper hian a leng dawn lo niin ka hria. Pathian khawngaihna avangin lawmthu sawina tur ka va ngah teh lul em. Khang ka sawi hmaih te thleng pawhin a ni ang. In zavaia chungah zanna hian thinlung zawng zawngin Pathian hmingin lawmthu ka sawi a. Nangmahni avang chauh hianin mualpho lovin tun hun hi ka thleng ve thei a ni tih hi a chiangtu ber ka nih ka inring a ni. Thinlung takin ka lawm a ni tiin a tawi zawngin khaikhawm mai ang. Kha kha thuhma theh chu ni sela. Thuhma laiah kan lut anga ngaihdam dilna a dawt leh ah chuan ka mizia leh chawr chhuahna te, chhungkaw khawsak leh chim chin ka kalibar aniang engkim maiah keimah ka inhriat ai pawha ka chanchin hi sawi thui tur tam takin awmin ka hria. Hma zawnga ka hawi te, ka ding lama ka hawi pawhin kei aia thui sawi tur hria in nih pawh ka ring a ni. Ka chanchin a tha lam a ni emaw, a tha lam a lo awm ve nih pawn chu lam a ni emaw, a chhe lai pawh a ni a, keimah aia sawi tur ngah zawk in tam tih ka hria a. Mi thinchhe ve tak ka ni a, tih tawh lamah chuan rilru sawhsawn hreh ve tak mai. Tin, mi bakah hei extreme ve tak mai thin maw? Tin, Ri ve bawrh bawrh mai chi, mi a fiam ve bawl bawl mai chi, rilru awm chu dik nia hriat chu Pathian thu angah te pawh ni a sawi chhuak ve phawng phawng mai mai chi ka ni tih ka inhre chiang em em a. Chutiang mi ka nih avang chuan hriat loh karah KTP ka inhman chhung zawnga mi rilru ka lo tihnat te Tin, mi thinlunga hliam enge an paidam theih loh thlengah KTP avanga tan luat avang te pawh aniang, committee na ah te leh enge mi infiamna ah te hnatlan nikhuah te pawh aniang. Chutiang te pawh chu ka lo nei ve tawh ngeiin ka ring a ni. Chutiang ka lo nei nih pawn ka tih palh a ni tih a kha min hriat sak ka duh a. Ka mawl ang ang, ka kalibar san loh ang ang Khawvel thiamna pawh ka fin loh ang anga ka tih tih ka tum loh pui ka lo tih palh ah min ngaihsak ula, min theihnghilh sak a, min ngaidam turin zanah hianin in zavai chungah Pathian hmingin in mi ngaihdamna khatiang a lo awm palh a nih chuan ngaihdam kan dil a ni. Tin, kei hi a tul chuanin ngaihdam dil ve leh mai thin hi ka nia. Ka hriat sual loh chuanin zanah hian a ruka min lo hawtuin awm a nih chuan ka hriat thiam piah lam a ni a. Mi hi ka haw ngai lem lo va, tin eng emaw inhnial palh emaw intih thinrim emaw eng emaw ah pawh hian ka ai naupang zawk pawh ni sela ngaihdam ka dil mai thin a, min reply lawk lo emaw message te pawn ngaihdam ka dil a, min reply lawk lem loh pawhin ah Pathian lam atangin ka tih tur ka ti tawh ah ka ngai mai thin a, chutiang te pawh chu ka lo tawk ve tawh thin a, rawngbawlna thil ah te pawh a ni a, mahse tawpah hi chuanin min ngei deuh pawh han tum mahsela ka be lui hram hram a, min ngei rei thei bik lo in ka hria, chutiang te pawh chu takin ka lo tawng ve tawh a ni. Eng pawh ni sela a tlawm zawk khan an tang hreh lo mai la, keimahni lamah hian kan lo dam hma zawk thin. Min ngeitute hi kan bulah hian an chep zawk a, min ngei tih kan hriat miau lo avang hian a ruka min lo ngei phei chuan a ruka ngei neih hi hrehawm a nia, in tawng ve tawhin ka ring a ni. Min ngei, kan ngei te khan kan ngei tih an hriat loh phei chuan keimahni bawk hi kan lo ti, kan lo inti hrehawm thin. Engpawh ni sela chutiang chu. Ka lo nei palh amaw nih chuan ka tih palh ah min ngaidam a, tih palh a ni tih ah kha min lo hriat sak turin, min theihnghilh sak turin Pathian hmingin kan dil nawn leh cho ni. Thuhma ah chuan a tawp ber na atan thuhma tawp a ni bawk a, infuihna tawi te han sawi ve kan duh a. Tun hnaia KTP ka member puite zinga zawhna ka dawn tam ve em em chu I lungleng ve ngem tih hi ka dawng ve nasa khawp mai a, a wholesale in heta tang hian inchhang ta mai ila, KTP hi ka khawvel pakhat a nih ve miau avangin ka lung a leng ngawt ang. Zanah hian ka hrethiam lo zawk ni hian ka hria a, a rawn thleng chho deuh rup rup mai a, Kum tawp buai nen a hming a ziaktu nih phei chuanin ih ka la feel thiam tawk lo ni hian ka hria a, hun a lo kal rei telh telh ang a, a zaipawl zai a lo ri ang a. Tin KTP activities hrang hrang te WhatsApp ah te emaw eng eng ah emaw flyer kan tih te kan la hmu veng a, thiante status ah tang te tin ih nau duam tak tak te status atang te pawh ka lung a leng dawn chauh in ka hria. Miin eng nge duh tawk hmu ang deuh hlek te tin lungleng dawn lo an sawi te hian kei ka hrethiam lo thin zawk a, keimah mimalah chuanin ka dah pawimawh ve em em thin. KTP leh Kohhran kaltlanga Pathian rawngbawlna te chu chu pakhatna in ka lo dah ve thin a, keimahah hian ka rilru ah a ni a, a tak ram chu Ka dai pha bik kher lo maithei mahse one two three a ka in a in dawt a ka dah thin danah chuan rawngbawlna chhungkua eizawnna tih ang hianin ka lo ngai ve thin a, ka khawvel pakhat KTP kaltlanga rawngbawlna ka chhuahsan tur hi keimah chuanin ka lung a leng dawn hle ni tih a kha kan sawi a tawi zawngin ka sawi ni mai ta se ka sawi ka sawi chuanin Hnuk ulh zawngin kan insawi chhuak palh ang tih te pawh kan hlau va, kha tih kha miah khanin ka chhanna ka duh tawk mai ang e. Chuti rualin kan hruaitu hmasa kan thlah liam tak te ka chhui kir a, ka inbuatsaih lai pawn a nia rilruah mitthla an lo lang zut zut a, thenkhat the phei chu an over hnu thleng pawha hruaitu ena kan en khawp a, Leadership nei tha te, talent nei tha te an ni. Tin, rilruah pawh riak reng tawh tur thu a ni emaw a taka min hnutchhiahtu te an ni. Sulhnu tha tak tak leh hriat zui reng tlak min hnutchhiahtu te ka ngaihtuah hianin mahni lam ka in en ve a, inthlahrun a na duh hle a ni. Zanin ka hun tawp pawi ka ngaihtuah a, thiamna finna hla ah khanin ka thiam ang tawkin ka puang chhuak ve nin ka hria. Thiamna finna KTP tana hriat zui reng tawh tur thu eng nge hnu hma hnutchhiah leh chhuan tur sawi tur ka nei lo tih ka va inhre chiang teh lul em. Min ui der ve tu ten tih lah tawngkam tha a mi min uina thu ka dawn te hian mahni a in insit Na ka ti ngawih ngawih thin. Mahse ka chah ve duh cheu chu keimah atangin a ni a, ka lo tawn tawh atanga ka member pui duam tak tak te zan hai hianin i pawimawh ka tih ve si avang leh kei pawhin a ka pass theih bik chuan loh ka la inzir chhoh mek ka chah ve duh cheu chu he thil hi a ni. Keimah ang bawka chhungkua a nia maw? Retheihna te, tin mihring khawsak phungah pawh a ni a, thiamna te, finna te, idea neih that kawngah te a ni emaw, talent neih that kawngah a ni emaw, chutianga nei sang bik lem lo keimah ang in lo awm ve nih pawhin beidawng duh bik miah lo ula, bei ve tang tang mai ula, chu chu chak lohna ah hmang duh bik lo ula, keipawh a chang chuan min ti chak lo tu ni fo thin. Ka rap pelh leh thelh thelh thin. Ka insit lutuk avang ten a chang chu ka nih tur ang ka nih phak lohna pawh tam thin. Ka caliber in a phak miau lo avangin amaherawh chu chung zawng zawngah pawh chuan kan nihna ang anga min pawmtu Isua hi mawl tak pawhin kan phak tawk leh kan hriat thiam ang ang pawhin number one ah dah ve tlat ila. Chu chu i tan, ka tan hian a lo tawk a ni tih hi zanah hian ka chah ve duh cheu ni. A number two ah chuan chu bawk chu ni. Pahnihna ah pawh Isua bawk hi kan thiam ang tawk tawkin, kan phak ang tawk tawkin a thu awih tum ve tlat ila. Sang tak pawh min lo beisei lo. Kan rah chin, kan phak chin mai a kan inpekna hi a lo duh tawk a ni. A pathumna ah pawh chu bawk chu a ni. Number one to three ah hian keimahni theih ang tawk tawkin Lal Isua tan mi hlang nih tum ila, kan zui Isua tan hian rinawm ve tlat mai ila, rawngbawlna kan kova hmachhawp a dah te hi kan theih ang tawk tawkin kalsan a ngaih hunah pawh kalsan ngamin chuti chuan huaisen takin Lal Isua hnung zui hi number one to three ah a takin kan thei vek kher lo pawh ni thei mahse kan thinlungah cham tlat sela chumi a nihna nana chuanin a tawpah lawm lohna aiin lawmna tur sawi tur i ngah zawk ang. Chu chu a taka Pathian khawngaihna vang chauh a Ka tawn ve mek a nih avangin hei hi ka ngaih pawimawh em avangin Zanna ka member pui hi duhawm tak tak hmabak eng tak tak la nei te chumi chu number one to three ah in lo neih ka duh a, chu chu thahnem ngai takin ka chah duh cheu ni. Tikhan thuhma ka zo chiah. Ka kai tawi tawh mai ang. Thupuiah kan lut dawn anga zanna kan thupui tur kha sawi tak ang khan heng zawng zawng hi Isua vang ti a ni a. Testimony ka sawi chhuah ngai zen zen loh. Chhungkua leh mimal te pawh kan inmualpho na te pawh ni vang hianin sawi tam hi sawi tam chi pawh ni lem lo mahse zain chu hun hnuhnung te ni vangin ka tawn ang lo tawng te pawhin lo awm ve tak leh a ni loh pawn hlawkpuina pakhat tal nan lo chan ve na turin Pathianin a tul a ti a ni nge sawi chhuah ngaiah. Tin zanah hian mak ve deuh mai chu ka hmingpui Pro Pastor ngeiin Min han tawi awm te hi danglam riau mai a khang te. Tin, hnung lamah sawn hei nia nichin khan kan ziaktu in a rawn sawi lang tawh bawk a. Mi tiang ni nge ni lo pawh ka hre lo va, zanin chu ka thusawi an ngaithla ve chak tlat mai a. Nupui fanau te hnung lamah sawn an thu bawk a. Tin, hmun dang atanga min tawi awm tu te pawh an awm a, sawi lang sun tih bawk avangin ka sawi lang kher lo mai ang a. Tin, mimalah pawh tawngtaipui tu Ih, ka tawngtaipui cheu nia aw ka tih theih ve chhun tia tawngtaipuitu ka ngah khawp mai in zavai chungah lawmthu kan sawi leh bawk a ni e. Thupuiah kan lut dawn anga ka testimony chu hla a ka rawn puan chhuah kha tam zawk chu ni a. Chhungkua ah bul tan fuh hi lo pawimawh khawp mai, bul tan fuh lo a a effect hi thui lutuk sawi tur tam tak a awm, ka sawi seng lo ah min ngaihsak zawk ula, a bul tanna ah Lalisua a laia dah hi lo pawimawh lutuk a, chu chu hmabak eng tak tak nei te ka chah duh cheu ni. Lang lo mahse lanna chin a awm. Chhungkua bul tan fuh lohna leh ruihhlo hmangin Setanan nasa takin min bei ve thin a, chutiang kar nun bul tan leh seilian Kan nih ve avangin tum bul fuk sang tak leh beisei ang ni phak dawn lova inhriatna thlengin rilru hi lo effect thei nia mawle. Chu chu tak ngeiin ka tawng a ni. Mi angin mahni duhna zirna school tha ah pawh lut pha loin leh mi nun ang nei pha loin rual awt reng rengin nun kan lo hmang ve thin a. Mahni inrintawkna pawh nei zo lo khawp hialin a lo effect thei nia aw. Chuvang chuanin chhungkua din tur te, chhungkua a nun bul tan that hi lo pawimawh khawp mai. Laia Isua tih hi lo pawimawh lutuk. Mahni inrintawkna pawh nei zo lo khawp hialin hun a lo hman theih khawp mai. Miin awlsam taka an tih mai thin ang leh an tih theih ang hi theih tawp a fight a ngai bik thin a ni. Damloh ni khuaah entir nan emaw harsatna Lo tawh ni khuaah pawh chung chu a ni. Rilru hi a sakhat nelh nawlh thei lo khawp mai. Kan chhungkua a ni a, ka pa hlawh a tam lo va, kan lo hau tak ve tawh bawk nen ka nu hian mi bawngte semin a inhlawh ve thin. Zingah kan thawh hmain ka pan rawng a bawl thin chutiang chuan chhungkua Theih tawpin nun kan lo fight ve thin a, damloh ni khuah ka nu hi ka sem chhawk thin, middle school kan kal atangin khutah tuikualah bawngte kan sem thin a, college kan kal hnu phei chuanin hreawm ka tih ve em em chu a tam zawk chu ka sawi lo mai ang, classmate te college kal lam leh ka bawnghnute sem haw lam intawh chang hi kan ngah thin khawp mai. Mihring harh fim ker kawr chuan min lo dream pui ta ula, min lo ngaihtuah pui ta ula, hrehawm ve duh deuh mai ni. Star lo neih ve phei chuan star te bur nena tawh rui rui chang te pawh awm ve tho mai. Bawnghnute sema kha a hniam ka ti chuang miah lo. Ka sawi tum awmzia in hriatthiam ka ring, ka sawi thui lo mai ang. Khang hun lai te khan scholarship lak te kha a nghahhlelh awm thin khawp mai. School chawlh a nih chuanin inhlawh a ni mai kan hun lai chuan. Thla khat chuang class kal miah lova inhlawh chang te pawh ka nei a ni. A hming te pawh an sawi nghe nghe ila mur lenah Watch Tower sign ka inhlawh a ni. Mi duh ang kan duh ve a, mi neih ang neih ve kan duh a. Chutiang tur chuan nun hi kan lo fight ve thin a, sawi tur a van tam tak mahse ka sawi vek lo mai ang. Chung ang zawng zawng chu beidawng lovin eh. ka hlen ve bek bek a. A kum ka lo chiang tawh lova kan assistant leader in kum 21 bawr vel niin ka hria ti a. Chutiang ang chuan mihring tak pawn ka lo fight ve ni. Harh fim ker kawr pawhin hmasawn hi lo van har teh lul em. Chung lai chuan ruihhlo pawn min ti buai chuang miah lo. Mahse, nun mi neih ang neih phak tum ve na leh nun fight na chhungkua harsa si, chuta karah ruihhlo in a min tih buai bawk si vangin khang hun lai khan kan naupan lai khan nia kan hre ve lem lo a, depression te hi a hming te hi tunah hian common ta se depression ka nei ve tawh hialin ka ring. Mahse, khang hun lai khan depression tih kha kan lo la hre em em lo a, ka nei lo pawh a ni maithei. Inngaihtuah chhungkaw pawisa thlenga han kawl ve thahnem ngaih lua luat a, chhungkaw pawisa thlenga kawl tir chutianga tleirawl lai, tleirawl chhuah puitlin zirna tur atana nun lo fight tir tawh kan nih ve vang hian Harsa ve khawp mai. Kum 2001 atanga 2003 inkar bawl vel nih ka ring a, Pu Ke Lianthanga camp a i Durtlangin camp an siam khan zanna ka thupui rawn chhawp chhuah hi ka hmu thiam ve chauh a, chumi atang chuan Pathian inkal dan min zirtir a lo ni. Chumi tum chuan a ni a, rualpuite bulah pawh awm lovin Lal Isua ka hmuh theihna turin naupang tein ka lut a, kum 30 chung lamah thu tak kha A uang lova ka ngaihthlak duh avangin khami ka tui halna atanga Lal Isua ka neih theihna turin kum 30 atanga thum nga inkarah ka ziak lut tawh ka inziak lut a ni. Mahni rualpuiah kha chuan ho a awl thin a awl thin em avangin chung huna counselling a ka awmpui te chu ka la hria a, pakhat chu chiang taka ka la hriat chu U Dream a saw a ni a, U Dream a te ho bulah sawnin ka awm nghe nghe ka la hre chiang khawp mai. Chutah chuan meng kar hian tuna kan meng ang kar hian maicham hmaah ṭhingṭhi a va inhlan a ngai a, a raw khawp mai. Pu Lianthanga tawngkam ka vawiin thlenga ka thinlung a thi thei tawh lo chu Lal Isua a nuamah leh a hrehawmah pawh dam chhunga zui inhuam chu mi zawng zawng hmuh lai ngei hian Huaisen takin, fim takin inngaihtuah ula maicham hmaah hian ṭhingṭhin rawn inhlan rawh u, a ti a. Chutah chuan zawng zawng a Lalpa hmaa ka ka in ka inhlanna hi vawiin hi a la daih ve ni tih hi Pathian hmingin huaisen takin ka sawi ve ngam a ni. Khami hnu aṭang kha chuan mihringte chu ni a nun hi a ngai pat reng thei lo va, a ngai pat chuan maw chapo awl lutuk, a chang chuan hetah a lo tla hniam a, changin hetah a chho ve a tikhan tiang reng reng chuanin nun hi a lo awm thin a ni. Ruihhlo ngaite nunah hian a chiangin ka hria, Lalpan min hmuh chian tirin ka hria. Tlawm a tul pawn an tlawm hreh lo, hetah an nihna angin an lang mai ni. Sawi thui chak awm mahse kha chu ka sawi thui lo mai ang kan topic a nih lutuk lo vangin engpawh ni sela rinawm taka kan lo zui ve tang tang na te thei ang tawk phak ang tawk a kan lo zui ve tang tang na te khan vawiin ni thlengin chak lo chung chung pawhin hawi kir lovin Pathianin kha kan inhlanna kha rimtuiah min lo pawm sakin tun hunin min hruai thleng a ni tih a kha Khang harsatna zawng zawng kan lo fight ve thin te, nun kan lo fight ve te, a hun lai chuan awm sela depression hial kan nei ve emawni le tih tur khawpa ngaihtuahna rilrua a lo awm let tun hnua ka chhui let hian chutiang karah pawh Pathianin a ropuina min hmuhtir thin. Harsatna kan tawh te hi a hnuah chuanin kan sawi ti nuamtu Pathian lakah Keimahnia kan nun min ti chaktu zawk hi lo ni duh thin tih kha zanna hianin testimony tawi te kha bul tan nan kan sawi duh a. Tin, kan tun kan tun dinhmunah heng zawng zawng hi Isua vang tia lawm tak leh chhuang taka kan sawi theihna tur Pathian thu pawimawh tak zanna hian kan zir ho tur han chhawp chhuah kan duh chu thu ah khan kan hmu a. Khai le, ka fapa te u, ka thu ngaithla u, ka kawng zawh tu te chu min hi hlawh an ni si a ti. Khawvelah hian ka Pathian thu ka hriat thiam ang tawk a leh keimah pawh nia ni hlawh ka la tih ber mai chu mihring tung chho a kal tawh mihring pangai anga piang zinga ni hlawh ka tih ve ber chu Mari hi ni awm e. Khawvel chhandamtu Lal Isua pai pai tura thlan a nih hi an ni hlawh hi ka ti tak zet a ni. Engvangin nge Mari hi an ni hlawh kan tih chuan ka nunin Lalpa chawi mawi e a tihna mai hian confi taka a tih theihna khan. Pathianin a rawn thlang a ni. Zanah hian a ni a, kan i ka kawng zawhtute chu min hlawh an ni si a tiin kan hmu a. He khawvel ngaihah leh thlirnaah chuan KTP leh Kohhrana inhman te hi Lal Isua hnung kan zui avanga kan chan a ngaih chang a tam mai. Chhungkua leh eizawnna thlenga a tawrh phah ania kan hriat chang te, a chang phei chuan chawlhsan mai duh hial chang te a lo awm ve thin. Kei ngei pawh ka ni ve tho, chhangchhiat lai nen lo nih phei chuanin Thiante tih ang tih ve rem loh chang te sawi tur tam hle mai. Mahse, heng karah pawh beidawng lova beisei tlat tute chu kan Bible in mini hlawh a tih te hi ni. He khawvel ngaia mini hlawh nih nge kan duh a, Lalpa ngaia mini hlawh tih zawk hi zan nen kan zawhna lo ni sela. He thu hi la duh tawk mai lova zirtirna chu ngaithla ula. A duh suh ula, fing tlat ula ti. Fin kar hun tawh khawp mai. Duh lo suh u tiin min la chah lawm lawm a ni. He khawvel dan ang awm lova Pathian duhzawnga tha leh lawm tlak ni tura huaisen ngam, Kristian thalai pawl member dang lam ngam kan nih tlat chuan he Pathian thuin a ni hlawh a tih hi kan chan tur atana dah a ni tih hi zanah hian i hre thar leh ang u. Min i hlawh nih kan duh em? Lalpa tan rinawm tlat rawh. Lang lo ruamah pawh duhthlan tur pahnih a rawn awm zel dawn, a nuam a hrehawm, nunna thihna chumiah chuan i ngei thlan dawn. I thlan fuh char char chuan a tirin hrehawm deuh mahse a tawpa i lawmna tur leh i nihlawhna tur a ni tih hi zan nan lo hre nawn ang che. Tin, point thum chiah ka sawi dawn, pathumna, pahnihna ah chuan nunna leh duhsakna a ti a ni. Kan hmu a. Mi hmu apiang chuan nunna a hmun a hmu a ni si a, Lalpa duhsakna a dawng ang a ti a ni. Tute pawhin kan duh ber chu vanram kal a ni a, hei ringtuten kan goal ber a ni bawk. Chumi ni thei tur chuan Lalpa kan hmuh fuh a ngai a, amah la hmu fuh chiah lo hianin zanah hian Nalh lutuk maiin football nen teh khin ta ila, goal ber thleng si lo hian nalh lutuk maiin kan in pass kual kan in pass kual anga, kan chawk kual kan chawk kual anga, a tawpah hian kan pet out hlauh si ang tih hlawm. Pet goal si lo hian ka sawi tum kan hrethiamin ka ring. Kan chawk kual nalh lutuk tak mai skill chu tha lutuk maw? Mahse pet goal si loin kan tum kan goal ber vanram thleng si lo hian La hmu fuh chiah lo hian, nunna la thlang chiah si lo hianin kan lo zui ve mai ang tih hlauhawmin ka hria. Chutiang kan nih hlauh chuan a duhsakna kan dawng a nih pawhin kan chhiar thiam thin dawn lo a ni. Kan hrethiam famkim thei lo thin. Mi in nunna lo chhuahna he thinlung ber hi Hian Lalpa a hmuh fuh loh chuan duhsakna a dawn a chhiar thiam thei thin lo va, lawmna aiin vuina a ngah zawk hial thin. Heng zawng zawng hi Isua vang tih nun neih harsa a ti thin a, chantawka lungawi leh duhtawk aiin hetiang lek hi tiin duhkhawp lohna a ngah fo thin. Duh tawk lohna in a nunah thu a sawi lian zawk fo thin. Mi Lalpa ah nunna a nei a, a goal ber vanramah a kal tura a chian a, min Lalpa a hmuh fuh tawh na na chuan a thinlungah lawmna a lo lian a. Lalpa duhsakna a dawn a chhiar thiam thin a. Mi in harsatna, a nunah harsatna pawh lo thleng se, beidawnna mang ana chhum pikna pawh lo thleng se la, amah aia harsa zawk te en dan a thiam thin a, chu chuan a nunna ti chak thin a ni. Zanah hian tute pawh hi nia, ka sawi tawh ang zawng zawng leh ka testimony ang te lo tawk tawh pawhin awm ve maithei a ni. Fight mek te pawhin awm ve tho in ka ring a ni. Mi hriat lova maw biakina luh a mittui tla zawih zawih Lalpa au tu pawhin awm ve ang tih ka ring a ni. Chung nun neitu fight ve mek in nih pawhin maw Lalpa hmu fuh turin theih tawpin lo bei rawh. Nunna lo chhuahna bul i thinlungin Lalpa a hmuh fuhna nana chuan i chhi i la chhiar thiam ve em em ang. Zan ina a thu kan sawi hi tun tut tut a i la hrethiam lo a nih pawhin i hriatthiam ang ang, i dawnsawn ang ang khan lo zui ve tawp rawh, rinawm takin. Lalpa ṭih la sual lo haw ve tawp phawt mai rawh. Chu chuan a tawpah heng zawng zawng hi Isua vang tiin lawm takin chhuang takin i la sawi chhuak ve ngei ngei ang tih Pathian hmingin ka tiam duh cheu ni. Nunna leh duhsakna min tiam chang turin zanna hian ka member puite rawn inkhawm zawng zawng te Theihtawp a bei zel turin kan infuih thar leh a ni. A tawp berah chuanin kan insawi thaihna pawh ni lova kan Bible chang chhiarina a tawpa rawn ken tel nih miau avangin thihna sawi a tul tlat mai. Amah a luhlul chhuah a, a duh loh dana nunga sual lam kawng zawh tlat. Lalpan warning vawi tam tak a pek tawh pawh a la pen lui ngang ngang kan ni em? Duh lo a ring ti khawng tlat tu kan ni em? Thawk leh khatah kan ring tih tlian a awm palh hlauh ang e. A pawi tur ang, a nih tur ang a nih tawh hnu hi chuan a harsa tawh a nia. Chung hun kan thlen hma a Pathian in a zan nain nang leh kei hun tha min pek avang hian Pathian hnena lawmthu sawi mawlh mawlh tur kan va ni teh lul em. Nitin i nun hman dan in en let la, nitin kan nun hman dan in en let ila Pathian duh zawng a tha leh lawm tlak in nge kan nun thin a, a duh lo zawng a tha lo leh lawm tlak lovin. Chung kan lo ni nih vaih chuanin Pathian hawtu kan ni chu tih hi i pawm ang u. Thihna an duh a ni a ti tawp mai ni. A peh hel vak lo. Kan sual hian maw? A fiah dan berah chuan Pathianin nunna hlu tak min pek hi a duh lo zawng angan kan hman chuan a sual apiang chuan ama nunna a ti khaw lova ti. Tumah hi kan lo bum tak tak lo. Chhungkua pawh ti hrehawmin ti rethei pawh ni ila, a tawp a tuartu tur chu keimahni tho tho hi kan lo ni. Sual hi a chak tawh si a, a duh chhe tawh si a. Drop in a kan thawh laia pan dam thei lo pakhat chu a ke ding lam tan a ngai a. An nghei ve ren rawn a, Setana duh chhiat zia chu a ke vei lam pawh kha lo la duh nia mawle. Khing khata a kal tir tawh kha chuan Setana hian duh tawk ve mai awm. Mahse a lehlam a chiu chhiat tir leh a, ke lehlam lehlam nei lovin a la awm tir a. Chumi hnuah pawh Setana hian a la sawi sa tho mai. Setana hian a duh che khawp mai. Zanah hian maw nang leh kei kan thih thleng a. Hremhmun kan kal theihna tura bei tang tangtu Setana hnung hi i zui tawh lo lul ang u. A tawp chu thihna a ni dawn si a, chatuana boralna hi a ni dawn a ni. Kan nunna hlu tak pawh ti khaw lo duh leh a huat zawnga Bible na a sawi ti lui tang tangtu kan lo ni em? Zanna hian mahni inzawt chiang ang u. Chung mite chan tur chu chatuan a thihna a ni dawn si a. Zaninah hian hawh u, finishing tha. A chhehvel boruak a tham ral mai tur ni lo. Skill tha tak mai, lehlam pawl te pawh bum vek thei, keeper nen thleng a bum thei kawp a thiam, mahse pet goal lo kan niang tih hlawm han ngaihtuah mah ula. Ka teh khin thin a, tum khat chu midum field ah kan inkhel a, kan unaupa pakhat hi keeper an bum vek tawh hnuah an pass a, Ball a la rap hrual a, an la pet out hlauh a nih kha, pawi lutuk. Chutiang ang chu awm theih tlat mihring nunah hian Lal Isua hnung kan zuina kawng hian a awm theih tlat nia mawle. Duhthusam ram leh kan goal ber vanram kan thlen theih nan hian Lal Isua hian nang leh kei hi min phut a tam lo a nia. Isua tan rinawm taka inpek mai hi lo tawk a ni. Kan thiam leh theihna sang lo mah se, nang leh kei hi mite anga talent nei tha maw, mite anga chhungkua khawsakah pawh a awm ni lo mah ila, kan tana tha ber chu Lalpa mihriat kan ni hi kan tan a lo tawk reng mai a. Lalpa hretu a mi hriat ve loh kan ni ang tih te hi hlauhawmin ka hria. Sawi thui tawh lo mai ang. Tuna kan dinhmunah lawm taka heng zawng zawng hi Isua vang tia lungawi taka pawmtu kan ni em? Kan nun hi keimahni theuh zanah hian i thianpa nun, i chhungte nun, i unaute nun thlir lo la, nangmah nun chauh kha thlir la. Tuna Pathianna dah a dah mekna ah che khan i lungawi em? Lungawi takin heng zawng zawng hi Isua vang i ti zel thei ngem tih kha Zanah chuanin kan inzawhna pawimawh tak lo ni sela, chutianga lungawi taka pawmtu harsatna karah pawh, manganna karah pawh, hrehawmna karah pawh, theihtawpa fight chhuah a ngaihna karah pawh huaisen taka beitu Kan nih ngei theihna turin a tawpa lawm taka he zanina kan thupui sawi chhuaktu hi kan nih theih theuhna turin Lalpan a thu kan sawi te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan zanna kan hruaituin kan hla hnunung hauh min phalsak hlauh mai a. Kan thlan duh chu Conference Labu number palina Lalpa mi hriat tih hi a ni a. Kan thlan chhan tawi te han sawi lan kan duh chu mihringte thlir danah buai thin mah ila, hmuh theih loh thinlungah ching fel leh thin. Ka thiam ka theihna te a tlem a tlem teh reng nen ka chungah i thatna a va ropui si em. Tlawmkai lo misual ber min hmangaih si a, chu aia thil hlu chu Ka tan a awm thei lo. He khawvel pawh hian min hre ve lo mahse, tu hriat loh pawh ni mah ila, chungah pawh kan hlim veng veng, kan lawm veng veng na tur chu Lalpa mi hriat kan nih hi, kan tan a tawk a ni tih hi zanah hian chumi hre chung chuan he he hla hi kan thlang a ni e. Thuchah tha tak mai kan ngaithla a, khangte kha benga hria satliah mai ni lovin a taka zawmtu nih theuh tum turin kan kan infuih a ni, kan inngen a ni. Zanina kan inkhawm thawhlawm Kha cheng sanga 210 a ni a, mi harsa pualah cheng sangkhat 440 niin a vain cheng sangruk 690 a ni. Tunah chuan kan inkhawm kan lo duh tawk dawn ang a, kan thuhriltu hlathlan Conference hlabu number palina Lalpa mi hriat tih kha kan zaiin kan sa ang a, hemi kan sa zawh hian Lalpa tawngtaina serrualin kan inkhawm kan tha.